Ka lawm a, chuan Rama mual min hmangaih tu Pathian mi tam tak te kan la nei te hi kan van neih na ania. Covid ah te pawh Rama mual chu Hallelujah Pathian zarah mithi pakhat mah kan awm lo. Engati nge sual punna piangah khawngaihna a pung a ti. Pathian mite min tawngtai sak na rah hi kan la seng mawle. Sodom leh Gomorrah ah Pathian in a hrem dawn khan. Abrahama tawngtaina ringawt pawh kha Lalpan a chhang asin tiraw? Chuvang chuan rangva mual kan tihsual kan inhriat avang hian Lalpan min hria a vawi ni thlen a zah ngaihna a la ti lang a ni. Kei ngei pawh ka zu chhuang lai loh theih loh a min la chhuaktu Pathian hian he rangva mual khawtla hi a khai chhuak thei a ni tih ka ring tlat mai a ni. Hallelujah! Kei mi pakhat zu zawrh sim avang hian rangva mual hi thlak danglam aiin a awm dawn a ni tih ka ring tawp mai a ni. Chuvang chuan Lalpa tan thei pa tawpin ka kal tawp mai a ni. Lalpan thu min pek chuan ka kal tawp mai. Zu ka zawrh lai pawn ka a ka mawl a, Pathian eng nge tawn nu ngat phei chuan maw mi mawl tak ka ni. Ngati nge Lalpa tan? Setana tan mah ka mawl ngam chuan vai Lalpa tan ka mawl ngam lo vang tiraw? Rangva mual nu hian ṭan a lak phawt chuan maw Lalpan a chhang dawn. Veng chhung ho hian rel remi ve mai mai pawh ti mahse maw a chhang dawn. A thlan ni a thlen hunah chuan maw Rama mual han rui lo zual ringawt tura lo awm te chu maw an phu chhuak phak phak ang. Lalpan a thiar chhuak vek ang. Rama mual hmangaihtu te chauh hi an awm tawh dawn. Ka van sawi uar thin em. Ka veng ka hmangaih tawh tunah chuan maw nangmahin hmangaih ni veng te hmangaih rawh tih thu pek kha maw ka chhungkaw sal tan an chhuah theihna tan tih hreawm a awm ka duh tawh Lalpa tan ka veng chhung hi keimah dinhmun anga reilo te an awm ve thei tih ka hriat avangin tui sik chum ka thlang tawh Hallelujah chuvang chuan engtik ni maw ni chuan ka tui sik chawmna rah te, ka hreawm tawrhna rah te, mi hmuhsit ka tawrhna rah te, mi nuihzat ka tawrhna rah te, ka inchhunga ruakna rah te hian maw rah duhawm tak rah mamual tan a chhuah ang tih ka ring tlat mai a ni. Vawiin Lalpa mite lo kal khawm maw ka lawm tawp, ka lawm lutuk. Hei ai nasa hian Rangva mual hi mi rawn luh chilh ro. Ral khat atanga Rangva mual mi maw ha inti ai chuan maw a chhungah ngei min chen chilh ro. Chutah chuan la maw Lalpan thu sawi ang tiraw aw hei ka lawm e aw in zavai chungah ka lawm a kan ve hi ka hmangaih tawp a ka hmangaih avangin zu zawrhna avangin Rangva mual mai mai tih kan hlawhna kha.